Awle intihbuai lai video dang kan hmu leh ta a, Maro chu an insual em lova, an intihbuai chhan te khawi lai hmun nge engtik hun ami nge tih vel chu ka hre chiah lo nangin amah erawh chu he video comment ka han chhiar hian an intihbuai chhan te khawi lai hmun nge tih vel aimah chuan video lo la tu lo comment tu khi tunge le tih hriat an chak zawk daih. Tlem tlem nen. Insual ro insual ro yes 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 fair. A fair in a fair in. Insual dawn chuan a fair in a fair in. A fair in mipa chu a fair ni mai zawng. Beihrawn vel kha chu zawng. Aw lehkha kha nia, engvanga chhan kan tih chuanin a tawng pai deuh tawng awn deuh kha ni. Mizo te hi kan racist ve ang reng khawp mai a, tlem a tawng awn deuh te hi kan ti thei thak lo mai a, chuvang chuanin Mizoram a awm ve si, amaherawh chu tawng awn deuh nih te hi a hreawm dawnin ka hria, tawng awn deuh ni lem lo a kan lo piang te hi lawmna tham te pawh ni ve awm e. Thenkhat bengah chuan lo la awn fo mai thei ni, chutiang khawp chuan tawng awn hi kan ti thei lo khawp mai. Comment ah hian tawng awn leh a comment tu hlir hi zuk sawi a. Tichuan tunlai hian Tourism Department lamah buaina lian tak mai a awm a, politics lampang ngaihven chuan kan hre vek ang a, Director Pi Rodingin ruat nawn chungchangah thawk leh tur an tih chungchangah an buai deuh nuai nuai a, office te an dang a, tichuan kan hmuh ang khian zan lamah te chhun lamah office an dan si vangin zan lamah te rukin hna an va thawk a, chu chu MZP lampang hruaitute hian an va luh chhuah leh tihianin an han duty leh hnuhnawh a. Zaninah hetilai Tourism Office ah chhun lamah te kan han dang a, amaherawh chu zaninah han kal khawm leh ngai a, a zia lo khawp mai a, dar kua leh minute 20 vel khan phone call kan dawng a, hetilai Tourism Office hi an lo hawng tih kan hria a, office kalin hnah ten lo thawk a ni tih te kan han hria a, a zia lo kan ti khawp mai a, ni thum kan indang tawh a ngaihtuahna. Naktuk lamah sen te kan tum a, chutianga kan awm mek laiin vawiin nia Mizoram Tourism Service Association ten thuchhuah an han nei a, chutah pawh chuan MZP te min han pir tel hram a, tin hei zan inah office kal an han awm leh hi a zia lo kan ti khawp mai a, pawi kan ti khawp mai a, inzah lohna lian takah kan ngai tak meuh meuh a ni. Ih hetiang hi thleng tawh lo se kan duh khawp mai tih laia kha kan han sawi leh duh a, ih kan sawi tak thin ang khan Tourism Director atan pi ro ding hi kan duh lo hrim hrim a ni lo, amaherawh chu sorkar in a mi rawih nawn hetiang ang hi tha kan ti lo a, Head of Department atan meuh chuan tha lo kan ti a, tin kan hriat theuh angin mi thenkhat ten hei nimin maia RTM dilna a rawn chhuak a, sorkar hnathawk enkawltu ber DPNAR Department pawhin pensioner tawh Head of Department atana tha an tih loh thu te an nawt chhit zawng zawng te RTI hmanga dil chuan hi a rawn lang vek mai a. Chuti chung chuan duhsak takin nihna han pek a nia, heng hi a pui kan ti khawp mai a. Zan inah pawh hian he Tourism Department a thawktute pawh hi kan ngen duh a. Tawngkam sorkar leh MZP te inkar thil a nih laiin PR hi hei an han siam ta zauh zauh a, heng te hi an service chu lah phal a ni reng em tih te pawh keini chuan kan hre ve chiah lo a, amaherawhchu sorkar hnathawk hianin an tih tur a ni chiah em tih lai a ni a, tin zan lamah hian eng thil tul em em nge ni tia he office kala tumna chhan lai hi kan hrethiam chiah lo a, chuvang chuan heng thil hi thleng tawh lo se kan duh tak meuh meuh a ni. He thil thleng chungchangah hianin inlungrual loh deuhna te a awm em a ni aw tih theih turin thil a rawn awm a rawn awm a, Pu Sapa. Pu Sapa thusawi tawi minute khat leh chuan ve vel kha maw? Khang te pawh kha Pu Vana special report meuh te pawn a rawn post a ni. A rawih nawn dan hi chi hrang hrang a awm a maw? Dan hrim hrim hi chuan rawih nawn hi chu a recommend lo khawp mai a, amaherawhchu rawih nawn ah pawh hianin mi bik hna atana kan mamawh ho te hetiang hi chu rawih nawn tia an service extension ni lovin Re-employ in kan ti thin a, hlawh tlem te neiin chuan chung chu tunah hian mi engemaw zat an awm a ni, department hrang hrangah hian an awm a ni. Amaherawhchu service extension hi chu a service mek ho ten an duh lo em em a, chu chu kan ti ngai lo va. Chu chu tun tumah hianin umm. Khami DPNAR ina a tha lovang a kan han tih a chu rawih nawn re-employ tena head of department post an chan hi chu thil awm khat tak a nia thil awm ngai lo a ni e kan ti a mnf hun lai khanin langsar takin pakhat a awm a chu chu department pawn an buaipui em em a chuvangin hetiang hi chu tih loh ni se tiin kan rawt a chu an ti lo ta reng a tuna han ruih tuna an han sawi ho te pawh hi nge ni kan la sawi chhunzawm zel ang chu. A thusawi vel atang hi chuanin an sawrkar hmalakna hi a duhthusam chiah chu ni bik lo ni maw tih hriat theih turin tawngkam te a rawn chep ve deuh bawk nen amaherawh chu chiang taka sawina leh fumfe taka chu awm lem lova. Tichuanin kan hriat turah chuan hemi bikah hianin Pi Rodingi bik khanin hetiang boruak deuh nuai nuai a nih takah chuan banna a theh lut ta nei tih kan lo hre tawng a, hemi an han ruat nawn leh vel kha han thawh luih ṭal te pawh kha thil rem teh teuh kha ni tawh lo ve bawk a, chuvang chuanin Pi Rodingi hianin banna a theh lut a chu chu an pawm bawk niin a lang a, tikhan buaina zazualpui te chu a zo deuh tur a ngai ta la chutih lai erawh chuan chumi behchhan deuh chuan zpm lampang hian buai deuh nuai nuai em maw ni aw tih ngaih theih turin Pu TBC a chat leak out te pawh an awm ve leh a an screenshot maw Vaibel chhe zali chuang teh meuh mai infrastructure project an kalpui hi 2028 ah a aupui ah aupui engtin nge khi an thai chhia kum hnih chhunga kan sum puk hmuh hi a te lova mahse engte hi nge hei hi kan ram tana kan siam kan hun ah kan hun a kan hnuh chhuah tih ve tur te hi kan nei tih lam te hi kan hawi hun tawh a nia a rawn ti a ni tikhanin ram rawn vei chho ta khawp mai a chat kha rawn awm a tun hna kal mek thenkhat lian tak takah hian physical leh financial progress inthlau tak tak sum pek tam aia thawk tam lo an awm nual mai a an awm nual sum tlem zawk party worker hnathawh bill bill kan siam hlei thei lo vaibel chhe sawm te la thawk Hi erawh a taka an thawh aia tam daih sum release awm nual mai. Tourism ah ngei pawh hian hna pakhat hi chu a ban an phun dek dek a, 144 maw sum an pe chhuak tawh a ni. Vaibel 15 ah chuan Rotluanga te ho hi an mualpho an mualpho nih chuanin a let tam tak sum pek tawh. Hnathawh mumal nei bawk awsi lovah hian kan mualpho lovang tih pawh sawi thei lo nia te rawn ti chho ta a nih chu. Ka tiang vel kha a ni deuh nuaih mai a, khi ka chhiar a, kan chhiar tiang khi pawisa awm hnuah DPR siam tur kan han zawng chawp a. Department thenkhatah phei chu monitor tur thlengin kan dap a, engmah ti thei thei lo khan 2% atanga 4% thleng ten lo ei ve a, a hmuna kal peih mang si lo dawhkan atangin DPR in ang inang put put kan siam chhuak leh mai a, kalphung tharah la danglam chuang lo Sikh PSU te kha te khai chhuah na atan contract by nomination A kan pek te hi CVC guidelines ang a ni chiah em tih te pawh debate tham fe ni a rawn a rawn te zawng zawng khi chu ka rawn tar lang lo ang a inhnialna awm ve nak nak a ni. Chuvang chuanin lehlamah chuan a tha ka ti a pu te sawi ang ti duak duak amen duak duak hian awm ve a chutih lai erawh chuanin amen duak duak ni lem lo ngaihdan sawi ngam politician hian awm ve ngai a ni. A nih loh chuanin a lal apiang thu angin kan awm duak duak zel dawn tihna a ni a. Chuvang chuan buai awm deuh nuai nuai mai a. Nikinah house ah te pawh rawn beih let nan te pawh an hmang ve leh turah te pawh ngai ta ila engpawh ni se a lehlamah chuan hetianga ngaihdan nei hrang ngam an awm hi Pu DBC fakawm ka ti phian mai a engmah hi thu zial muma rawn ah tih tak tak theih kha awm lo va thil thleng mek tunlai thil thleng mek ka rawn highlight thuak thuak a ni tizawng khan ka lo ngai dawn a ni aw.